Awle, vawiin hi February ni 14 a ni a, khawvel pumah Valentine's Day hman tumin mi an an insingsa sung sung mai a ni. Kan chhungkuah chuanin ka fanu naupang zawk hianin Valentine's Day hi a hriat ve dan chu tha khawp mai a. Valentine's Day te chu kan chhungkua a ruala chocolate kan ei ho na ni a ti a, a dik ve khawp in ka hria a pian hlim atang khan chhungkua hianin chocolate kan inpet thin a chocolate kan ei ho thin a, a ni ngaihdan ah chuanin Valentine's Day an tih February 14 hi chhungkua chocolate ei ho na ni a ti a ni. Awle, ngatinge February 14 hi Valentine's Day a nih kan tih chuanin ah Rome sorkar ina khawvela awp lai khan Claudius pahnihna ina Rome a lalna a chan lai khanin sipai atan chuanin nupui la nei lo tlangval te khan tha berin a hria. Chuvang chuan inneih kha khap tawp mai ni Claudius a khan. Tichuan inneih a khap avang khanin inhmangaih tak tak te pawh kha nupui pasal an innei thei lo an tuar tlawk tlawk mai ni. Khatih lai khanin puithiam huaisen tak mai Valentine-a kha a awm a. Ka pa khanin nula tlangval hmangaih tak innei thei lo te kha sorkar hriat loh khan a rukin a inneih tir thin a an ti. Tichuan, Rom sorkar chuan a man ta a, tanin ah a khung ta a. Mahse, tanin a awmna pawh chuanin a hmangaih rawngbawlna kha a ti zawm zel tho a. Tichuanin, tanin a tanah khan tang vengtu fanu mitdel kha a ti dam leh a an ti. Tichuan, An ti hlum dawn ta a, an tih hlum dawn tep ah chuan kha tang vengtu fanu eh a tih dam hnenah khan lehkha a thawn a, a lehkha thawn tawp ah chuan From your Valentine tih hi a ziak a an ti. Tin hei lo pawh hi theory hrang hrang te pawh a awm a, mahse i khawvel ina a pawm dan tlangpui pakhat chu ni a dik leh dik loh lam sawi ka tum lem lo a, mahse vawinia chuan kan la lungrun ta khawp mai February 14 hi hmangaih ten kan hmangaih te kan hmangaih a ni tih Kan lantirna nia mi tam tak chuan kan hmang chho ta a ni. Thatna te pawh nei ang. Chutih rual chuan Valentine Day hi hmangaih te nipuala hun kan hmang dawn a nih chuan Saint Valentine-a kan tih kha hmangaihna symbol-a kan hmang dawn a nih chuan a ni ai ropui hi an la awm tlatin kei chuan ka hria a ni. AD 264 na chho vela Saint Valentine-a Tihhlum a nih hma AD 30 pakhatna lai velah khan Isua Krista kha nang leh kei atan hmangaihna avangin Kraws-ah a thi a ni tih hi Kristian tam tak te hian Valentine Day ni hian kan theihnghilh thin a ni. Hmangaihna symbol atan Saint Valentine-a kan hmang a, ropui kan ti em em mai a. Chumi pual chuan chocolate, rose te kan lei a, kan hmangaih te hnenah te thil kan pe a ni. Mahse, February 14 a thi Valentine-a aia nasa zawka hmangaih te tana lo thi tawh chu Isua Krista kha a ni. Chuvang chu ka ngaihdanah chuan Valentine dik tak, hmangaihna symbol dik tak chu Isua Krista zawk hi a niin ka hria a ni. Ngatinge John-a pakhana bungli chang 14 khan Pathian khan Kan han hmangaih vang a nih loh vang ni lovin amah khan min rawn hmangaih hmasa zawk a ni tih kan hmu a ni. Mihringte kha thi tur maw sual a tlu mi chak lo kan nih lai khan Pathian khan khatiang taka a hmangaihte dinhmun hniama an awm kha hmu thei lovin kan tan Kraws lerah thi turin amah leh amah a rawn inpe ta a ni. Chuvang chuan Kan hmangaih ve hma pawhin ama'n min hmangaih a, amah kan hnawl lai pawhin min hmangaih tho a, a duh lo zawng kan tih lai pawhin min hmangaih tho a ni. Mihringte hmangaihna kan tih hi chu a rei lo khawp mai a, hmangaih let ve a hlawh loh chuan rei lo te a theihnghilh mai thin, mi pawh hmangaih hlei lo kan ti mai thin a ni. Mahse Isua Krista hmangaihna ve thung erawh hi chu tiam chin nei lo, aw phut let nei lo, tin chu bakah Intiamkamna awm lo khan Pathian khan nang leh kei hi min hmangaih a ni. A mak khawp mai. Tin, nachina ka sawi tak ang khan Saint Valentine-a te chuan mi kha a inneih tir a, hmangaihna kha chu eng nge ni, a tarlang ve tho mai thei. Amaherawhchu chu mahni inhlanna tak tak neih zawng zawng chana inhlanna kawngah chuan Isua Krista inhlanna nen khan tehkhin chiah hian ka ngai lo reng reng a ni. Valentine Day nia. Thil man to tak tak kan inpe a, rose te, chocolate te, thawmhnaw man to tak tak te kan inpe. Mahse he miniah hian Isua Krista hian a tan ni lovin i tan a nun a hlan a ni. Amah leh amah inphatin a nun kha nangmah i nun theihna tur atan a hlan a ni tih hi i ngaihtuah chhuak lo a nih chuan Valentine dik tak chu i hmu ngaiin ka ring lo a ni. Awle Johana bung 15 chang 13 kan chhiar deuh kher teh ang. Hetia a Bible chang kan sawi hianin a chang ang chiah chiah ka sawi loh chang hian thenkhat hian a chang ang chiah chiah in sawi lo min rawn ti thin a chuvang chuan kan chhiar ve deuh kher ange Johana bung 15 chang 13 mihringin a thian aia a nun a paih a liam a hmangaihna nasa zawk an nei lo a ti. Miin a nunna a thiante tan a hlan aia hmangaihna nasa zawk a awm thei lo a ti a ni. A nihna takah chuan Isua Krista khan hmangaihna chungchang hi a sawi a ni ringawt lo. Kraws lerah khan khen beh a ni a, hling lukhum i tan leh ka tan a khum a. Tin, chu bakah kan sualtea ngaihdamna kan chan theihna turin kan tan a thisen a lo far tir a ni. He thil hi romantic love kan tih, nula tlangval an inhmangaihna satliah ringawt kha a ni lo, redemptive love kan tih chhandamna hmangaihna zawk hi a ni. He hmangaihna hi a ropui em em mai a, mahse ngatinge he khawvela mihringte hian February 14 ngai pawimawh em em si ngatinge Good Friday nia te Isua Krista hmangaihna thuchah hi kan dah pawimawh loh zawk thin le. Thalai te u, i ngaihtuah nawn leh teng u. Hmangaihna thuchah avanga kan luang liam dawn a nih ro ro chuan, hmangaihna avanga nun hlan avanga kan luang liam dawn a nih ro ro chuan, Isua Krista ina kan tana a nun a hlanna ai luan liampui tlak hi pakhat mah a awm lo a ni. Mihringte hmangaihna hi chu kan emotion avang te, tin, kan chunga thil lo thleng avang te, kan chhehvel thil avang ten, kan hmel hmang inthlak avang ten a danglam thei a ni. Mahse, Isua Krista hmangaihna chu Hebrai bung 13 chang riata a sawi ang khan niminah leh vawiinah leh chatuan atan a danglam ngai reng reng lo a ni. Engtik lai pawn min hmangaih a ni. Mite chu an kal bo mai thei. Tin, thutiam te pawh mi tam takin an bawh chhe mai thei. Tin, inleichina te pawh a keh chhe mai thei. Mahse, Isua Kristain a tih ngai reng reng loh chu ka ning min ti ngai reng reng lo a. Vawi tam tak min ti thlawn, min ti thlawn tawh a, chuvang chu ka ngaidam thei tawh lo chu min ti reng reng lo. Ka hmangaih tawh lo chu min ti ngai lo. Chu ai chuan eng ang pawn phatsanin eng ang pawhin amah hi hawisan mai la Isua Krista chu a hmangaihna ngai rengin min hmangaih ni. Bible phek tin maiah hian Isua Krista hmangaihna thu hi a inziak chei chuai mai a ni. Mite chuan card te an inthawt a, thu mawi tak tak te Valentine Day ni an inhrilh thin. Mahse Isua Krista ve thung chuan chatuanin engtik lai pawhin nitin mai hian a hmangaihna thu chah chu a thil siam te a rawn lantir a, a Bible kal tlangin min hrilh a, tin chu bakah khawvel thil siam te hian hmuh theihin a awm a ni. Valentine Day chuan darkar 24 chauh a awh ang. Mahse Isua Krista hmangaihna erawh chu chatuan thlengin awm dawn a ni. Chuvang chuan chu hmangaihna chuan i thinlungah luh ve a duh a. Thupuan bung thum chang 20 ah khan kawngkhar bulah dingin ka kik hi a ti. Tunah hian i thinlung kawngkhar bulah Isua Krista chu rawn ding a, a hmangaihna thuchah kha i hriatthiam theihna turin a rawn sawm che a ni. Pathian hmangaihna danglamna chu tumah a ti lui ngai lo va, tumah a nawr chep ngai lo a, mahse ka hmangaihna hi i tan a tawk e tiin a hmangaihna ropui lutuk kha mitin tan a rawn zuar thin zawk a ni. A ni leh engtin nge Valentine Day ni chu in lawm thin leh in lo hman thin le? Pawi ka ti em em mai chu tunlai thangthar ten Valentine Day niah hian mipat hmeichhiatna nasa taka hman nan te he hun hi an hmang chho ta tlat mai a ni. Ti ve reng reng suh ang che. Nu mipat hmeichhiatna kan tih sex hi Pathianin nupa inkara hman tur atan chauh a a siam a ni. Khatiang ang ni lo mipat hmeichhiatna reng reng chu tenawm Pathian hmuh a tihlum tlak chauh a ni. Mi tam takin hmangaihna tarlanna nia mipat hmeichhiatna sex hman chauh hi emaw hei hmangaihna vawr tawp lanna an ngai thin. Nupa inkarah te chuan a ni mahna le. Amaherawh chu nupa ni lo inkarah chuan inhmangaih vang a ni lo reng reng. A bikin hmeichhia te u ka chah duh che u chu hei hi ni. He mini ah hian i kawppui ten i thianghlimna lak a tum a, mipat hmeichhiatna hmanpui che a tum chuan a hmangaih vang che a ni lo. Ama thinlung bawlhhlawh hrik thlak a duh vang mai mai chauh zawk a ni tih hi hrethiam turin ka duh che a ni. A nihna takah chuan kan hmangaih tak. tak te hi chuan nupui pasal an neih hmain sex an lo hmang tih hi kan hlau hluah hluah mai a ni. Ngatinge kan hmangaih vang a ni. Nupa in insiam hma a, mipat hmeichhiatna hmang tura a nawr che nih chuan a hmangaih vang che ni lo, ama chakna phuhruk nan chauh khan a duh che tihna a ni. Chuvang chuan vawiin niah hian hmangaihna khawvelina a lantirna niah hian chocolate hmang te, rose hmang ten hmangaihna lan chhuah tir i tum a, hmangaihna lan tir i tum a, a sual ber lo maithei, ti suh ka ti hran lo. Amaherawhchu he mini hi mi tam takin tluk chhiatna ni atan te, Pathian duh loh zawng tihna atan te an lo hmang tawh thin a ni. He mini hi Isua Krista hmangaihna ni zir tharna tur atan hman han tum ve chhin teh. Nupa inkara hmangaihna chhe tawh siam that lehna ni atan te, chhungkua kan lo inhaw tawh te, kan lo inhransan tawh tih thar lehna ni atan te he mini hi hman theih a ni. Isua Krista hi kan Valentine dik tak chu a ni. Amah ina min hmangaihna hi engkimah hian a lang chhuak a ni. Thil mak kan tih he khawvel hian miracle hi khawvel hian kan duh em em mai a ni. A bikin Zoram Kristian te phei chuan thil mak ti thei dam lo tawngtai dam thei kan tih ang chi te chu kan pan ruih ruih mai a ni. Mahse han ngaihtuah ve chhin teh Isua Krista ina a hmangaih em avang che a i nuna nitin a pek che kha i ngaihtuah ngai em? Ka sawi fo thin kan dawhkana ei leh in tur a la awm a te, kan lu chungah hul hliap tura in chung a la awm te, zana riahna tur kan la nei te, Min hmangaihtu then leh rua leh u leh nau chhung leh khat kan la neih te hi a ropui lutuk. Tin, chu bakah hnara kan la thaw thei ringawt pawh hi a lawmawm em em mai ni. Zan khat thil thu ah nang leh kei hi kan nunna hi laksak a awm thei reng a ni. Mahse Pathian zah ngaihna avang chauhin thaw theiin kan la awm a, amah Pathian chibai buk theiin kan la awm a ni. Min hmangaih em em tu kan Valentine dik tak Isua Krista chuan Min hmangaih em avangin tunah hian a lo nghak mek che a ni. I kir leh hun tur a nghak a, a hnen lam i pan hun tur a nghak reng mai ni. Chu hmangaihna ropui lutuk chu i phatsan reng thei dawn em ni? I tlanchhiatsan reng thei dawn em ni? I hawisan reng thei dawn em ni? Hmangaihtu dik tak te, hmangaihna dik tak te hi maw a hransan rei theih loh, a mak lutuk. Hmangaihna dik tak hi chu mi hian han hransan bawk bawk mah sela, hmangaihtu dik tak lamah hi chuan an kir leh duh em em mai ni. Tisa takin theih tawp chhuahin Valentine's Day kan lawm a, mahse Valentine dik tak Isua Krista ina a sawmna leh a thuchah te kan pawm si lo a nih chuan a pawi dawn a ni. Vanah chan kan nei ve lo vang. Thalaite u, hmangaihna in a ti tuiral tak zet cheu nih chuan, mihring hmangaihna mah in la na nih chuan, Pathian hmangaihna dik tak hi rawn zir chiang ve chhin teh. Nu leh pa te u, he lei hmangaihna mah kan la lungrun a nih dawn a, he lei hmangaihna mihring te in hmangaihna mah a ropui kan ti nih chuan, vanah Pathian vantirhkoh a sang a sing rual tena an chawimawi. Engtik lai mai pawh a lal thutleng a thu thei. Thil tih theihna zawng zawng nei Pathian engkim siamtu kha Pathian anga awm pawh thlahlel zo lovin nangmah tlan turin Bethlehem-ah a lo piang a. Nazareth-ah a rawn sei lian a, Gethsemane-ah a thlan kha thisen angin a rawn far a. Golgotha hmunah i tan Kraws lerah khenbehin a awm a. A lu ah chuan hling lukhum an dah a, thisen chu a far zawih zawih mai a ni. Chu aia hmangaihna ropui zawk lan chhuahna hi maw i hmu lovang, i hmu ngai lovang. Mahse mihring te chuan hmangaihna lem lem, tisa chakna hrithlakna te, khawvel thil ah ropui, khawvel thil mawi, chocolate, rose, kawr mawi, thawmhnaw ropui tak tak te inpekna atan te kan hmang a. Mahse Isua Krista chuan eng nge a pek che? A thisen a pe che a. A nihna takah chuan millionaire ten, billionaire ten an kawppui te, in te, car ropui, super car te an pek hian ropui kan ti ni tawh. Mahse han ngaihtuah teh, he khawvela hausakna zawng zawng pawhin a lei zawh loh leh he khawvela engineer leh architect te pawhin an duan chhuah phak loh khawpa ropui vana i tan hmun Lalpan a siam a ni. Chu hmun i chan theihna tur atan chuan ani chuan hmangaihna avangin a thisen kan tan a rawn far tir a ni. Chu hmangaihna chunga tinge kan tlansan leh thin le? Chu hmangaihna chunga tinge kan hawisan leh thin le? Kan sual lutuk avang te. Chu mai ni lovin. Kan mawl lutuk avang te, tin Setana bumna avang tein he hmangaihna hi kan va hmu fiah thiam lo a, kan va hmu phak lo thin a ni. A pawi em em mai a ni. Hmangaihna dik tak tarlana chu Kraws ler a ni. Miin a thian tana nun a pek aia nasa zawk hmangaihna awm thei lo Bible a tih ang khan Pathian chuan a thiante pawh kan ni tawh lo. A fa nihna atanga tlanchhia, a fa nihna duh loa Setana bawi a intulu tawh mihringte tan khan amah leh amah hmuhsit awmah rawn insiamin Calvary Cross-ah mite chil chhak leh mite tih duh dah leh miten an nuih sawh zawng zawng tuar huamin i tan leh ka tan a rawn thi a ni. He thihna hi i tan leh ka tan a ni. Chuvang chuan vawiin hi February 14 hi Kan hmangaihte kan tarlan a ni, kan hmangaihte hnenah kan hmangaih tih kan sawina ni, kan hmangaihte hnenah thil pek kan pekna ni a nih si chuan, hmangaihtu dik tak Isua Krista kha i hmangaih let ve tharna ni tan i hmang dawn lo mi? Vawiin Isua Krista hnenah chuan, Lalpa, kei pawn ka hmangaih che i ti ve thei dawn lo mi? Ani chuan I hmangaihna awka kha a ngaithla ve chak, a hre ve chak a ni. A nghak reng che a ni. A sawm reng che a ni. Lalpa ka hmangaih che i ti ve thei dawn lo mi? Pathianin mal min sawm vek rawh se. Amen.